Ole thlir tu te in zawa in chi bai buk le phot chewila ka channel te milo en sak tu te zong zong hi ka tan in lu a vu in chu hei saron lei tha kan pele mol mol don ni a ka in thiar chho tro tro me a ha thak thel tu ka mo lei tha ka kan in thiar lo chuanin pek tur om don si lawa in hnuai teng in chu kan thiar chhowa chuanin hei kan han pele mol mol don ni a vu in chu bong ek le vermi compost ka ron pe don ha ka saron te chuan vermi nga tingi pek kher min ti chuan ka nei rem chan ni wangin karon pe don ni chu chuwang chuan hian ang ni po in nei rem chan ang ang lo per u ka ti kha ar ek thi tha sa le tur ka hmu lawa tun lai chu ran nungan piang du em em wang hian a thi tha sa lo hi chu ka pe pe lo ni chu mo nang ni po in buai em em kha ek hi heming heng ha organic ho hi a thi tha lawa chuan ran nungan piang du em em me ya ran nung ta na an chatui takani ve wang khanin chuwang chuan uplum that sa lo kha chu ka hmang pe lo ni chu a rek po khamo chuan a that lo na om chuang lawa bong ek te vermi te po kha leitha chanchin kan zira phei chuan i bong ek kan pek te khan achang chuan a hna rang che phei chuan a hna a tan pui that awang khanin a hna hi rang mawi em em khan ka hrebik thin te ka ti khamo chuwang chuan bong ek te po kha ka ron pe dona a hmasa a thatir lama rx kan pe a dap kan pe boka chuan tuna chuan hei thatawp lampang kan lo hnaih to a ruah te ron sur a ni le ruah ten kan lei tha pek te an nan dala a huah te lo kal rala khawang khan lei tha kan han pe le dawn ani a par turin kan in tin tuah mek a tuna chuan thi lo turin thi tur ni lovin par turin kan tin tuah ni chu maw saron te kha chuan zawrhna te kha awm thina i saron te lei thai pe na sa sian thi lo mi kha min ron ti thina nia saron hi ein ang lawa thenkhat sensitive deuh dawn awm lain thenkhat lei thangam deuh deuh an awma chan chu tlang puin a kung upato ho hian lei than ngam em em a ima saron ho bik chu ka soi to ang khanin an upato hlom ani chu maw chuwang chuanin lei tha hi an ngam lutuka in saron kung naupang kha chu lo la duat lutuk lo ula in duat hlum te pawh hi a lo awm thina chuwang chuanin lo duat lutuk lo ula lei tha pek dan tawk kha lo thiam ula chuan hei ke chu an upato a an zung te kha a baby tawh lo ni chu maw chuan an upa tawh a an dum hum tawh an chung te pawh kha saron naupang deuh zui nun thar chu en ula an chung te hi ala var siawa chuwang chuan an la nowa lei tha al deuh in a han chiah khan an thaw hlei thei lowa chuwang chuanin an stroke mai thin ni chu maw an thi mai thin ni chu saron kha chuwang chuan an zunga thawk theih lo chuan vitamin lutukin a chiah kha chuan an lo thih pui mai thin awang khanin al deuha ti kha chu a tha chuang lo ta mahsengin ek hi ka soi la du chu up thi that hi chu an tak dan te hi a dal ve deuh to a up thi ma a al deuh ang kha chu an ni tawh bik lo awang khan tun tum chu ka ron pe hloi hloi dawna tun an lo tun thal chho ti mai la hma tun si zona tan hi chuan ka voi ka pek tawp na tur ani to anga hei bak hi chu lei tha ka pe dawh dawn lowa hei ka lei tha pek hi in hmuh ang hian dum ham to a ran nung engmah piang an awm tawh lowa chuan a thi tha lo a thi tha in nei lowa pek ve in duh tho ani chuan in peih chuan tuisawa in lei tha nei ang ang kha lo che ula tuiso in lo lei ula chuan ni sa in pho le anga ran nung piang tur engemaw chen chu kha khan a veng ve thei dawna chumi ani lo pawh in ran nung tha na in nei nei kha a lo kap ula godzilla te pawh hi a tha riawa ketaminu a tam lutuk ka pot ah ti ho kha godzilla hi eitur te ani lem lo boka pangpar te chu godzilla kha in pot riah khan lo spray ula chuan ran nung ho kha an lo thi mai dawn ni chu maw ke pawh hman nia ka ar ek pek kha a thi tha vak lowa khawang khan ran nung an lo piang ve a godzilla ten ka spray a an thi a saron erawh chu thi lo tih kha kan lo hrilh leh duh cheuh a chuwang chuan he vuihnah chuan ran nung piang buaipui reng hi anin awm ve ni chu maw a then chu a hna ah ten lo lawn a a zik te khan lo ei ni chu ketamini chu nu phei chu an hruam hrau em em a chuan a hna te hin lo ei ve ni chu maw chuwang chuan a zik no te hian rim te hin nei ve a an lo ei chak ve thin niang chuwang chuanin ran nung piang lo thei ang ber turin a thi tha sa ka nei nei ka rawn pen mawt mawt dawn ni chu maw bawng ek rei tak ka up leh varmi hi chu ka lei ania an ran nung an awm lo tur a ngai la changpat an lo piang erawh ani chuan kha chu soi theih ka nei lawa
an lo piang ni to mai ti ngai na om lo kan nei kan pe phot don chu vo in chu mo chuanin thil pakhat zawna atam ve reuh reuh a hi kan lo sei ve le lawng a keimah experience ah chuan hoi khat kha bawng ek kha ka la thin ni chu bawng vul gkp ho vul ka tih kha maw a pumpui pawh ka up ka tih kha bawng ek kha ka la a ka ngah hman reuh hi chu tin nga vel awm hi ka la a chuan chu in chungah han ka pho ro thi ka pho a ro lo in maw ka pho vuai a hring lur kha lo reh khan ka vasom veka a ro hnuai vuak som kha chu a dip mawh wang khan a hrin lai han ka vasom a chuan ni sa in chung sa takah hian ka pho ta ni chuan ni hnih te ka han pho khan a lo dum ve deuh sik a kha a lo la thi chuang lo ni chu maw a thi chuang lo nge kha tia ro khan maw a thi tih na ni lo ta chuan strawberry kha kan peta ni chu kha bawng ek ka pho kha chuan amaka tam ketaminu hi an puang emaw tih mai tur khan an puang chu ni berang chu strawberry le kan lo khat vek ani chu chuan ruah kha a rawn sur chep chep tan chho tir khan a fur tan tir la fur chiah lo lai april chho velah khan ta oi tururu tuk khanin ketaminu khan awma chuan keipo khan godzilla ka na cha ka kha chu ka duh lo ni chu eitur khan ni sia strawberry ni wang khan chuan kan strawberry rah te kha fur tir lamah khan chu ei tlak tawh lo ni chu ketaminu khan min ei sak zel an ei hek an ei chak bawk sia maw chuan chuwang chuanin a thi tha lo bawk ek thi tha lo pek kha chu ka sim tawh tawp ta chuan chuwang chuan ar ek thi tha sa ka zawng dawn a tunah pawh strawberry pek tur hi chu tunah hi chuan ar ek kha ka pek tawh tho wang khan ka saron ho hi chu bawng ek kha rawn pe ta nia chuan ka pe tam in ti mai thiamah sengin an thih tha dawang khan an ail vak tawh lo ta ka duh thawh reuh dawn ka tih kha chan chu ka pe nawn tawh dawn lo a theipa tawpin ka vur thur dawn ni chu maw chuan saron naupang leh puitling enkawl dan pawh a dang lama report dan pawh a dang lama chuwang chuan kan lei tha pek dan pawh a dang lam ani tih kha min lo hriat sak leh ula chuan i saron te lei tha hi pe nasa sian thi lo mi tih te kha min zawt thina an thi lo a he an la dam ve zel chu ni a chan chu saron pui changah chuan lei tha an ngam em em a kan saron te ka ti nge an par maw em kan tih chuan ni sa an hu tha lo ani lo pawhin lei tha an hu tha tawk lo wangin an tlang pui ni chuwang chuan lei tha kha saron hian an lo mamawh tam em ni tih hi voin chu kan sawi leh duh anga kan sawi leh a chuan nge lei tha hi a hek ve lutuk ani chu npk te hi a tlawm a lei pawhin zahnih som nga te nia zahnih awm lei tlawm thei berah pawh zahnih ten kan lei ta subsidy a kan la ve te nih lem lo chuan chuwang chuanin a lei ring ralah chuan a lo to hma ve si a lei tha te kha bawng balhla te kha kan upanga chuan ti khan balhla tui te kha kan pe chho zeuh zeuh tawh ang ka tih kha maw ka sawi kha voin chu hei ek lampang kan pe leh phut chu nia ek ka pe lawang lei tha tui hmang ke enkawl ang ka tih pawh hian ka ngai hi ngam ngam lo ni chu maw ek han pek lo hi chu hetia ek ka han vur dum ham hian ka lung hi dam ngoi ngoi a ka thlamawng ka han thlir thina ka thlamawng em a ti kha chuanin tun tunga tan chuan ka duh tawk tawh chunga hemi hi in par pui lo chuan ti ngaina chu ka hre tawh lawng te ka tia ka han be mol mol a lei tha ka han vur pah te hian an hmuh nawm ani chu maw a hlim awm a hei tian ka vur hlawih hlawih mai ni chu chuwang chuan nang mi pawh in saron te kha lei tha ka lo vur hlawih hlawih ula an upat tawh phei chuan lo dim su dim an ngai lo te ka tih ringawt kha maw mahsengin a naupang a nih rawh chuan lo dim riau ula lei tha pek dan tawk kha in lo thiam dawn nia chuan lampang side chu ka lo pe zo ta phut a hu in hu em a lei pawh khu dum hum tawh khu ngai that thlak ani leh lampang side ah kan kal lenga second lane double roll lane ah kan kalang second lane ah kan kalanga lane khat lane nih lane thum lane li lane nga ang vel hian ka siama chuan he lampangah hian a lian ho kha kan dah tlar ve a chuanin shape hrang hrang te tia han dah deuh dul hi chuan a shape pawh hi an lang vak lem lo a an par hunah a shape te pawh lang a rawn lang chiang tur a ngaila tlangpuiin in hmuh ang hianin an mother ve tawh anih chu chuan mother lo pawh tam tak an awm tho a khang ho te kha chu lei tha kha ka vur hlawih hlawih bik lo nia in lo hre thiam dawn nia chuan he lampang side hi kan han pe lenga chuanin thil pawimawh deuh vuahin chu pawimawh ka tih deuh chhung kaw
nu kan tam ber ka tia ka channel en tu te hi karon soi ve le tu azela voin po hi thil soi tur ka nei le a kan soi le nga ngai thla pe lo chan no ngai thla lo me ula ke ka soi to amin hre chiang vel to in ka ringa ke ma min hre chiang tu deuh deuh te in om boka ka chan chin ka soi hi do ta ni lo boka voin po kan soi le nga chung kwa kan dina pathianin pasal fanau te min pe a kan enkol turin chung ko nu kan ni a in le lo enkol tur te min pe a keima anga chung puinu tam tak hi in omin ka sha a chuwang chuan vo in chu karon soi le du chu chung kwa kan enkol na hian in nu te hian mo phur na na sa tak hi kan nei a in om tam zawk te pawh kan ni a pa ho a in pasal chhuak chi ti mai la rong bola chhuak chi te khotanga in hmang chi te in nei ani phei chuan in nu hi kan poimawh nei sang em em a vo in chu karon soi ve le du chu kan poimawh na hi kan hna ti mai la kan hlen lo chuanin kan chhungkhur enkol te hi a buai vek thei a nu hian in chhungkhurah hian fanau pasal fanau enkol chauh hi kan tih tur ni lo a in chhung felfai na te tiang zawng zawng hi kan kut ani wang hian awmpui nei lo tan chuan mi ina min lo hmu a kan lan mawi ve te pawh hi ngai nei chu maw chhungril felfai tho si pawn lam pawh felfai tho si a kan awm thiam te hi ngai a chuwang chuan felfai na kawngah hian nu hian nasa takin mo phurna kan nei ka ti a chuan kan pasal fanau te enkol na kawngah pawh hianin tam tak hi kan kuta in ngah ve na chen hi awm a ke pawh in hriat angin pathian in hna min pe a ka hna kal chungin ti hian ka thlai pangpar te ka pasal fanau te kan enkol ve thin ani a chuan a chang chuanin phur ritah te hian ka la lek lek a phur rit a ka lak ai chuanin tih lo hi a tha zawk ka ti thin a keimah hi ka in veng zawk thin ni chu mahsing ka tih lo hi chuanin tumah ti tur an awm lo chhungkhur chet te hei thil en hrang hrang enkol maw ka fa te ka hawnga in an lo ti hnawk rem rum a a chang chuan ka thin te hi rim ve thin ni chu in te in awm te hian in lo ti fel fai ve thin ula boite ka han tia ole hi an tia an fel ve em em to ka ti kha ka fa te in tih fel te min chawk a erung bol te thleng sil te hmun phiah te hi a chang chang chuan min han tih chawk ve thina chhawr thiam te hin ngai ka ti kha maw ka sawi vek tawh kha chuan khatah khan keimah a thu rawn thleng leh thin chu in an lo ti hnawk em em a ka haw ka thlenga a chang chuanin han an ve dur dur te ka chak thin ni mahse khang kha enge ka an viau khan a fel phah dawn chuang mi ti hi ka ngai tuah ve le ni chu chuwang chuan mawi renga kan tih fela in chhungkhur nuam a kan siam kha a tawk reng ani ti hi keimah kha ka in sum ve le thin ni chu han an te tiang te kha tiang hrang hrang khan nu ho hian in chhungkhur nuam leh nuam lo hi kan lo siam the em em mai ni ti hi keimah hian ka in zir ve zela chuan helai hian kan hmuh leh duh lawk chu chu lei hi hmunga na chinah khan lei tha ka sem den den a ka sem kala chaw phut hma in in hmunga a lei khu a dal tawh em em a chuwang chuan lei tha khan mamawh ngoi ngoi tawh ni chu ruah te sura ni te sa a rawn nan dal ve zung zung ka tih kha maw nitrogen kal ral na kan soi pawh in nitrogen kal ral ulsan na ber chu tui leih ruah sur le ni sa chhum ni lo sata ni ina em a tui hua em ral khan nitrogen pawkha kal ral chak ve le tuk ani chu maw chuwang chuan lei tha kha a kal ral dan kha kan soi tawh a chuan hei ti hian ka han pe leh dawn ani a ruah sur bor bor a ni sa leh a lei tha pek te pawh a dal chak ve lutuk ka tih kha maw chuwang chuan kan han pe tha leh dawn ani a pe zing mawlh mawlh pawh min ti mai thei a mahse ruah pawh a sur mawlh mawlh a nuam chuwang chuan kan pe leh mai tur ni ka tia lei tha pek na tur te pawh pot te a lei te ka ti phai a lei tha kan han pek hian a khah thur thin awang khan chuan lei chaw phut hi a pawimawh em em bawk ani chu ka sawi fo a ka sawi let non le anga chan chu NPK te kan pe tui te kan pe maw khatah khan a lei kha a khal lutuk a ro lutuk chuan a leia in hip lovin pot mawngah a chhuak vek a tui a lawng na chhuak vek a thatna hip lo khan khawang khanin kan lei kha kan pot lei te kan cho phut tha tur ni ti te pawh ka sawi thin a vuin chu pot chaw phut nan leh lei tha pek nan hun kan hmanga chuwang chuan kan saron te pawh an hlim viau turah ka ngai ni chuanin kan sawi leh zel anga kan saron te kan pangpar te kan thlai te hi over a tih pawh hi hlawm ve ni chu chuwang chuan chhang chhenu kan ni a kan fanau te enkol hman lo lek a hetiang khawih te pawh hi a tha miah chuang lo a in sum ve deuh tur ni chu kei pawh
he ti han vo in chu ka day off te kan man tangkai le a ka fa te nom lawa ka pasal office a kal boka chuwang chuanin kha kan hun thawr tha kha kala mang tangkai ve le ni chumo time is money te kan tia kan soya hun te hi rang ka chak ni te kan tia chuwang chuan kan hun tha thawr tha kha ma tangkai kan man chuan ara chhuah dum tak chu nakina saron par mawi takin lo hmunga entin ngei enkol bik te kha an ron ti le anga kha ka hun man that kha hian karon video wa karon soipa ani chumo chuan in choi thei in ti thei te pho min ti mai thia ani me lo niam asengin ka hun man thin dan kha hian a practicalin karon da a kumdanga pho ka nei par a mi mit te pho a fu ve a ma ni in fawang pho ni lo khan keima pho ka limpui em a ka chung kwa alhima ka pasal fanau te an hlima ke ka lim khan kan khovel khala par moi mai thin ni chu he lei hi van rama hana chan tir thei ni chu chumi tur chuan nu hi ka poimo ani ti hi voina hian ka chang chat puite chang chenu puite kalo sei ve le du ama sengin thil re reng chu over hi thalawa entirnan kan faten en kolan lama mori chuan kan thil ti lai po kan da san anga kan ngai ven mei tur ani chuwang chuan thil re reng chu in buk to ka kan thiam lo chuan engkim hi a thalawa thil thalawa chang theia chuwang chuan na sataka kan enkol kan pangpar te pawh kha a tu chuan kan enkol lo le ngam mai tur ni kan hnual suat ti mai la kan kalsan ngam mai tur ni man ma mo tun om chuan mo kan fate kan ngai tha lo nga an kan kai hruai reng pa anga ti hian kan pangpar te pawh kan hun thola kan ngai to pa anga chuan kan chung kwa kha lo kal remanga chang chuan kan pasal fanau te han thik ve thin ti hriat tur ni a kan pangpar te pawh hi chuwang chuan thik thama enkol lovin a khai rual tawkin kan dua tang kan pasal te pawh kan fa te pawh kan dua tang khatiang khan kan nupui kan fanau te pawh kan dua tang thil re reng chu tawk hriat tur ani a chuan ti hianin ke pawh karon ti bor karon lang bor bor ka hna thawk lai te min hmuh lo lai tam zawk hian ka fa te ka chung khur ka kher ani heng hi chu ka part time a karon ti mai mai ni ti khamin lo hriat sak le ula ka du a chuan hun awl man that hi a pawimawh em a hetia ka ti hian ke pawh ka hlim zawk ani chumo hna ka thawh lo ka awm mai mai hian kan na deuh thin ni chu hetia ka han thawh bur bur hi chuan ka nuam suai suai a ka thin lung hi hlim veng veng a hei tia a lei ka han chawh phut ringawt te hian ka hlim dan hi in hre nia lo nia a te thei bawk si lo turo chuwang chuanin nakina kan fa ten lo ho kan lo buai pui lenga khami a balance kha thil re rang chu balance hi thiam angai ve ni chumo chung te pawh chu han sawi leh pa ila kan sawi ve leh du a chuan ti hian kan han cho phuta an lawm viau hian ka ringa saron ho hi an lawm viau lo pon an thin rim lo tur a angai ang chuan hawfa lak te pawh hi ka duh ve thin ni chu masengin in ni ve tho ka ringa in ni ve tho ka ringa heng ka pangpar han enkol tur tak tak hi chuan hawfa hi ka ring zo lo ni chu keima ina ka duh dan taka lei mix te hi ani lo chuan ka ring zo lo ni chu mo chuwang chuan hawfa pawh hi ka langai lo pangpar enkol tur hian keima kut khoi veka ke enkol te an ni hlawm ani ti te pawh ka rawn sawi ve le a chuan heng ho hian lim na sa tak min thlen ve a chuan a hygiene lampang te pawh kha kan ngai pawimawh anga kut kawr mask te pawh kha ka sawi tawh thin a kan sawi le anga chuanin ka sawi le du chu kebai ti mai la kebai kan thianga kan kebai chu an kal bai sui sui ni chuwang chuan hetiang kan pangpar enkol leh kan chhungkua enkol kha a kebai lo tur an kan enkol anga kan pangpar kan enkol vul ta in chhungkhur kan thlah than leh si chuan pangpar ngai na kebai kan ni mai dawn ni chuwang chuan pangpar ngai na kebai kan ni du lo chuan kan chhungkaw enkol nula kan ni emaw nu kan ni emaw pa kan ni emaw kan thil tihna kawng engkimah hian thil balance hi hriat tur ni a balance hi kan hriat loh chuan kebai a kal chuan kal chak a har ani chumo chuwang chuanin pangpar kan enkol na kawngah te pawh chhungkua kan enkol na kawngah te pawh a in khai tawk kha hriat a ngai a chuan kan lo kal chak dawn a kan pangpar te pawhin a lo ngei dawn a hlim taka pangpar enkol te hi nuam ania ti tau bur leh thinrim bur chunga enkol te hi an lawm ka ring lo a hlim taka kan han be sia a sia an bulah te kan han zai ret ret a tiangah te khan pangpar te hi an hlim hi ka ringa ke pawh ka zep lo ka thin rim lai chuan
pangpar po hi moi ka tilawa ka en tha pe lo ni chu masingin e be se na min pe tu chu ka pangpar te de tho khan ni ka ve en cha khan ka thin rim de hi alo re ve le thin ta mo khatiang te te khan thil hi alo in pol moi tok zel ni chu chuwang chuan in khang kan pangpar te bulalim ta kan om thein dur chuan ka chung kwa khalim ta kan siam phut khang a hi chu chung kwa hi ngai poimo ber ma sak tur first ni chu chung kwa chu mo heng pangpar te thlai te hi chu second ani chu mo kan chung kwa kan pasal fanau te kan u nau te kan nu le pa te kan nu pui fanau te an hlim lo chuan eng po ti la pon a hlim takin vo mai la in chung kur kan ho khan nuam chuang lo ni chu chuwang chuan kan in chung kur hi nuam taka siam phut thia poimo em em ani chuan kan in chung kur lo numa kan hlim chuan kan lei khovel kha van ram alo chang mai don kha lo ni a chuan chung kwa khotlang siam that na ko nga te po kan in chung kur tang hian khotlang kan siam thanga ram kan siam thanga kha in chung kur atanga he ram siam that tur te anti ve an tlang aw ve na zia po hi nia chung kwa hianin he ram hi a siam that theia kan chung kwa atanga kan fa te kan enkol chho dana chir hian he kan ram po hi lo fel fai mai don ni kan fa te thu tha kan hrilanga kan zilanga zil huna fa te zil ngai lo zil na pom mungai lo tu chu an pon lama te po anung chang te dang lam thin chu bang chuan fanau enkol hi ka ngai poimo em mai a chuwang chuan thei pa to pin thu tha te kan hrilanga pathian lama kai hruai hi a poimo em piah lamah hian khovel nung chang khovel kal chho zel an nung chang siam te po hi a poimo em ani chuwang chuanin zirna hi a poimo kan tih rualin zirna hi chu a second zawk ka tia chuwang chuan an nung chang tha an nei chuan zirna pawh kha alo tha mai dawn ni chu mo chuwang chuan kan fa te nung chang tha tak turin kan buat senga chang chenu ho chuan tih te kan soi ve le dem dum ni chu chuan hei saron te pawh ka rawn dah ka nei nalh ber wang ni lo te pawh ka tih thin kha tunah te pawh hian ka video en tu tam tak zingah hian nei nalh tak tak te pawhin awm ang ti hi ka ring het tlata nakinah ke ai nei mawi vek te pawhin ni zawk ang in pangpar te in rawn dah ve nga in enkol dan te pawh kha in rawn sawi ve nga hmanh pawh pakhat khan vut a that zia tho te pawh rawn sawi a khang te pawh kha kapawm zawk tak ani a mahse kan tan chuan vut kha hmuh ngaih na awm si lo thil kan hal ngai si lo a chuwang chuan kan nei ang kha kan han pe le a khang vut tha lutuk ti tu te pawh kha ka lawm pui chewa in pangpar te khan lo ngei thur se tiang khan kan bula thil awm rem chang hi kan hman tangkai thiam khan mi rem hria kan ni mai ni chu chuwang chuanin hei det ut te pawh tha kan ti a ram hnuai nei mi chuan ram hnuaia hnah thel ro te hnah thel tawih te kha in la anga lei chung lang te kha in rut anga ek lei nan tur nei lo te hang te pawh kha lei tha vek ania chuan lei tha siam chawp dan te kan paih mai tur hmanga sia lei tha siam dan te pawh kan sawi a khatiang khan kan lei tha nei ang kha kan penga chuan ni a rawn sa tha bawk a ni sign a em anga tui kan han penga tikhan an par tawn lutuk ani chu mo chuanin comment thenkhatah pawh hi saron enkol dan hmu a ka enkol dan ngaih tuah chuan an ti nge ka lo par zawk te pawh kha in ti a dik chiah thil reng chu pathian hian a tawk te hian lo rel thin ni keini pawh a hma chuanin saron kan tih te chuan a shape pawh kan siam thiam lem lo ni chu tikhan a par kha chuan kan lawm em a tih tun dina han kat ki kawi chu ti e kha e kan thiam lo ni chu masingin kan thiam chinah chuan kan han siam ki kawi kual vela lo mawi ve le em a thil reng chu a hmun leh a hmun a zira in siam rem thiam hi lo pawimo a kan lei tha te pawh kan nei dan dahin kan hmanga tikhan malsawm tu chung pathian chuan a ṭul tih hunah chuan lo malsawm a rawn par vul tir leh chuai thin mai ni chu chuan vuin chu tikhanin lei tha pek na ni ah kan hmanga a lim awm a lawm awm em ani kan ti leh chiam bawk a chuan chhungkua hlim tak hi lo ni vek ula ti hi ka duh thu sam ani a chu keimah pawh ka chhungkua chung chang te ka rawn sawi ve leh a chuan chhung tawng taina nei te hi pawimo em a a buat saih tu zawk nu emaw pa emaw hi ni ila chan chu tuma zawk rut tu awm loh chuan neih lo theih ve reu ania chuwang chuan Christian chhungkua kan tih pawh hian kal kim ti mai la ngil taka kal te hi a awla chang chuan kan kal sawi ve lawih chang te pawh hi awm a chuwang chuanin kan thlen chin a piang hma sawn tur kan ni a kan thil tihna kawng hrang ah thlen chin atangin hma kan sawn zel ang chuan eitur te kan han siam leh lawp a ka eitur siam te pawh
tui mel vak lo te pawh va tui mel ve te in ron tia kalawm em a kalawm ve em a hang te khan min ron chok phur ve ti chumaw min ron motivate ve a chuan tui mel lo tak tak te pawh ka ron siam chaw kha tui mel ni tuk te pawh min ron tih saka kalawm ve ni chuan ki ai siam tui zawk thiam te pawh niang in siam tui dan te pawh min ron hrilh ve nga ke pawh in kalo siam thin anga chuan pangpar tana tha te pawh ka in hrilh tawn zel tur rah ngai la in phal chuan min ron sel ve nga ke pawh in ka thiam thil te ka phal te chu ka ron ser chuwa phal lo pawh ka nei chuang lo a thiam thil hi ka nga em bik chuang lo a mihring chu in zir chawp reng tur kan nia tihan kan in zir chho zel a kan zawai hian zirlai bu kan keu reng ani tih hi hrai la ni tin hian kan hun hi zirlai bu ni tih hi hrai la ni khatah hian thil pakhat tal hi thiam tum thin ila thiam hriat tumila chuan kan hring nun chuan hma lo sawn zel dawn nih chu chung te chu keimah hi ka in sawi photo thina vo in chu keimah ka in sawi vak dawn lo a min hre chiang tu chuan min hre chiang em tawh ang tih hi ka ringa chuan vo in atan chuan saron lei lo chaw phut tur ula lei tha lo pe tur ula chhungkaw nuam tak lo siam ula nupa chu inkher tawn hi pawimawh ka tih ka maw pakhatin inkher tu ka pakhatin inkher lo chuanin nupa ke bai te pawh kan ni ve ang chuwang chuan ke bai chu tha lo ka tih ka maw kal chak theih lo chuwang chuan nupa ke bai te lo ni lo ula naupang te pawh in awmang nu leh pa thu lo awi ula nu leh pa te kan khawvel pathian te kan lei kan hmuh theih pathian te ni tih hi lo hre thar leh bawk ula tih kha vo in chu ka rawn sawi a chuan hei ka lo pe zoa a tuk khua lo var a zingdar nga leh minute nga ni a khi ni chhuahna thin kha la chhuak lo a chhum a rawn zing chuai chuai a then awm te in pawh hmuh fiah theih lo a vo in zingah hian ka rawn hmuh duh cheuh chu saron zik hi a awm miah lo hi awm a enting nge niang ka bal vek dawn mi tih kha in awm a bal vek lawang tih kha ka rawn hrilh duh cheu a hei zingdai te a tla a saron hnah te a rawn huh ser ser a hmuh nawm a nia chuan khatiang zik awm lo hnah ringawt awmah khan saron a rawn par thin tih kha ka lo hre lawk dawn a ei maimum ril te an lo awm a maimum ril te kha dai an lo tlak a thlasik tawh riau mai chuan hei a lei te kha dum sur tawh a hmuh nawm a nia a lei tum ringawt te pawh hian hlimna min te nih chu tukin chu hei dai a tla siar siar bawk a chuan helaiah hianin zik awm miah lo a hnah ringawt awm kha in rawn sawi ang kha nih chuan ka lo hrilh dawn cheu a ka tih thin dan kha ka rawn hmuh zuai zuai lawk dawn cheu nih chu maw chuan helaiah hianin ei a zik awm miah lo a hnah ringawt awm a kha pawi ti su aw a hnah kha tikha an lo sik ula chuan a chhip te ah hian a rawn par thin nih chu aw a chhipah khan a rawn par anga tikhian thing a chhip a zik awm lo a chhip ringawt awm kha tihian a hnah hi ka hman hmawh deuh chuan ka keng khawm a ka sik thin tihian aw chuan ka sik a chhip ti bung lovin chuan tikhuan a chhip kha bung lo tah khuan a par tur khan a rawn tawn leh tet mai ang kinah maw chuan khan ni an awm dan chu hei pawh chhip a awm lo a zik awm lo a hnah ringawt ania in duh chuan tihbal te hlawm deuh wang khanin in lo sik thei tho bawk ani chu vo in atan a ka rawn sawi theih chu ni ta se ka channel te min lo en sak a min lo thlir sak a comment tha tak tak te min pe a in zawai chungah lawm thu ka sawi a kinah saron par mawi tak tak te nen in hmuh leh thuai kan tum anga mahse in nitin rawn dah rawh tih te kha in awm a nitin a rawn dah hi chu ka lo tum tho anga mahse harsatna chen hi a awm ve deuh thin a naupang awm loh lai te a video han siam zuai zuai te ka duh ve thin wang hian an awm hi chuan video edit te hi a harsa a buai thlak a hun te hi heh ve maw chuwang chuanin ka lo thei chiah lo nih pawh in nikar dan emaw engmaw chang tal chuan rawn dah zel chu ka tum dawn a hei in hmuh ang hian kan pot lei te kan cho phut zo vek tawh a lei tha kan pe zo vek tawh a chuwang chuan a par chiah kan hma bak a NPK erawh chu kartin kan la pe zel dawn nih chu NPK te balhla tui te kha kan la pe zak zak dawn lei tha pe thawmah in emaw chu kan lo hre tel leh dawn nia chuan hei a hnah te rawn spot tana ni hmuh that hian an hnah te hi rang tha duh bik in ka hria a hei thima yellow nei a ka neih ve char char kha ania lo nei miah lo a orange diamond an tia a hnah hi a spot thet thet ani chu helai mi saw thima chu nia thima pink ania ka kual thin a saw pawh saw ka thiat dei ka kual atang khan
ka kwal khan moi de na party na ma se atang te kha lo rawa chuwang chuan ka pot thiat ta veka chutiang chuan thima hna chu ama hei chu aloin ang lawa hna te pawh hi ma se thima yellow leia min leitir kha nia chuan ma sengin lo ni lovin orange diamond alo ni chu min chu mani khan karon soi ang ka tia ka soi ta lawa tuna karon soya hi Miss Holland mother ber kha ni a chuan helai hianin double lenin kada kha karon lang le zoi zoi nge he lampang pon lam side a hianin len khat kha kada boka nakina chuanin Johnin karon rang Johnin kan la lenga John pha chok khan mo apar huna chuan moi veo tura ngayang ka channel te minal hut saka in zawai chunga nom thu ka soya bye bye ve le vek phot ule